ziak tu sang ter in thlei bung khatna zingdar kuarik rual chuan in soi chop thran pa ngai hau to loin zoi sign ka khuma tang chuan spring roll to lam ang main ka thau trala ka khumbul tuk per dar thalang 5 fashion lo tang chuan pon lam kot zol rei mun ale janitor in phur chu ka mu theya kan in zona chuan an ron ding chata ka thau phang mel phak ve tak ne na chu tiang nula du om ma chon chu ka zuam miau lo wangin rang takin kein phi fai thoi thuaya ka mai phi zo bedroom atanga ka chuale chuan reimon ale janeti chu kan sitting room zau lem lo taka chuan mi lo ngak reng to a ivan thohar ve in siam la kalwa tangai nia min mu rual in reimon chuan alo tia khoi amo kan kaldon khoharina mo zarkota pusang thanga teina pusang thanga mo aizol phau sa khamo onie ma se tu na chuan nama chu kan hu thei to kher lawang engwangin mo kan tilea angel zinga hlare mani lo chuan diabol le atir ko te na tra hla aram ve to mai thei man moro ruang tal mu man ram kan mo ania ati zom zata kan scooter kan nei ve chun ka duat chu ka tinung hlar reimon te tlan chuak chu ka zui ve ngala zarko traffic point kong chung zoka chuan thuiwak lo kan tlan chawa hairual lowin building lian pui ko ta chuan mi an lo thu ngu ka khuang vok rik dap chuan kan kalna tur nge ni ti soi kher ngai lowin min ril ngal boka rin kimi ruang kan kil ve ngot trum kha ka chuak zoka reimon re jenete chu ka zui ve zela in chunga chuan kan in zui lu ta a mi ho sa chung kwa an ni boka ui tu le pangpar pe tu po anga thokhatani ti aruang ka mu rual chuan ka mu thei ngala kil khata police lo thu lam chu ka pan pheya reimon chon constable pani lom te chu engemo asoi puya an trong soi em wang chuan enge an soi phei chu ka hrelei lowa minute som panga vel bak kan la thu lawang tia chuan jeneti chuan miron kheu zewa police pakhat le keini pathum chu kan in zui chuak ta hloma bike dana kan thlen nu chuan reimon chuan arvi rot lama o thian pa hiron phur thar o atia jeneti phur chung chuan atlan chuak ngala chan mari kona tlan liam thla in vaiwa kona arvi lampan chuan kan in zui thlata a kongdunga in tlem te lo ding phau te chu tlan pelin bol hlo pai na mun ni om taka chuan reimon te chun ding ta a kini po chu kan ding zui ve ngala reimon chuan police palam chu enin khoilai mo ruang chun chara antia khalai sir do motor niak omna zona khan ti na lo changa reimon chuan an charna lam chu zukpana leifung vum thur mai chu arap tlum thlamok moka ama ayo uluk zokin ruang an mu na lai chu an ena kan omna ko lam chu ron mel le zau thina keipoin ka pei tok chin chulai leivung le bol hlo pai ten tlak pal lo na tur thir manga dalna an siam churin chan chungin kalo ena chutiang angkara chuan mu tur engma ka hre ve miau lowa ka song pei lo boka ka mu thiam ve chun chu ruang an charna lai zon chu midangin an pai ve vak ngai lo na mun ania bol hlo pai na lai turan hung lo bi kha po pai loin a hung na chu choi khumin ruang chun the thla ani mel viawa midangin an ra pol lo wangin motor niak chula lang chiang hle ani ti ka hre ve theya reimon chu lo chawa jenet muinem aron tia asam thli ina chem len del chu hui kiangin ka hre lo le ma sen te he henglai vela hian alkatra an pai ani hi motor hian a chil pher na sa hle mai ruang hi helai hmuna hian man mo takin an pai ani mel ati lai chuan reimon chuan mi pakhat ai taman nia an motor man hi ake cha riau maya motor te chu nia ma se motor dang ai chu na ke hi lian bik riau ina lang gypsy modi ake lian deuh takan vuang chi te hi ati lai mek chuan wala cheson to mi asu reimon chuan ron ti zuya ka phuzok nge a kalam chu ron pana eng tak chu thleng ta ni mo ti ka ngai tu lai chuan ka banda na bul seta chulai mun an hung na ban atanan man flat iron lian vak lo tlang chu luk tak khian ron ena
phur mel takhian Janet kan motor zon chu gypsy dum mi ho sata changkang deuh takamodi gypsy ke pa ngai manglowa ataksa phutok ai makilian nei aniang anung lama thiri na chuna wangin arang anga akhuar kal bokang aron tita a keichuan engtin nge gypsy ni ti hriata kalo ti peka aleira khuar khu en la atlang pui thu in gypsy reng reng hi ke sangkhat zanga atanga sangkhat zaruk inkar velania ara khur na khungun takin en la solaya pi domi maruti van ding mek ra na sova en la ara na dan tangson i theyang tin pick up emo motor dangtera na nu ne na khai khin chuan he motor hi azang jok te hriat theibok chandang le chu gypsy te hi abang kum velo angil takading ani awangin he thir a ron nor po hian rual takin abang chuan aron nor fu theya chuwang chuan ani inchis thuma tang inchis level thleng hi ronga kai no na chan motor te car angte chu man ni se anung lama dar thalang vu emo chu lo ve ka po anung lam akum lu deuh hlun thina wangin hei hi vasuta ni se dar thalang ke emo rong kai hi chi pa hi na kai ve lawang atite duwa asoi po chu ka shafia thiam mang bar lowa jeneti ero chuan pompui ti hriat takin abu ngat ngata jeneti chuan motor niak chuluk emin alo bi ve ngat ngat boka henui ka hriat na la rei lo ma se reimona na chanchin tle min hrila tang khan arin om thoka tang ti ka hremaya chuwang chuan yang reimona ponama puitura du ni reimona bok chuan hun kan nga lo ania hova tangai ti pa in bike lampang chu pan ngala jeneti bike nunga lon kairol chuan chak takin atlan chuak ngal puata keile police pa po chuman mo takin kanin kho chuak ve ngala ma se reimona temong phe po kan huzui man lo cha chu ni e vaiva kon kan tlan thleng ve chi tia chuan reimona chuan miron phone a police ka phur pa chu police station ka da nuwa an inalo ngak turin miron shrila reimona te na chuan dar kar chan ve chung zat chu man angreng tak ma se ril buai deuh tak chung si in ka thua reimona nu hi chanchin kala soi tam hau lawa nu thau lam deuh trong klem tak ma se fel tak mai hi ania kanu ti lo nuwa chuan nu fel le thaber ni in ka hrial thin min hau ngai lawa atura ti huna chuan afapa ang chi in min zil mai thina ka ngai nat song takani thingpui kein mek lai chuan reimona le jeneti chung ronin zui lut ve chi a ka thut na lam chung ron pan meka reimona chuan i thlenna ri to em mi ron tia dar kar chan vevel ka thuto khoengin kal koya kalo tia traffic police ho office amole additional sp kan pa muwa ingatan nge kan motor zon mek ang chi ka traffic duty ho inan mu chuan an lo chin chi anga chu ke ni in kan bo zuyang atimaya ava buai thak don ve buai thak lowe a kan du ang tak motor kha chu atama som alo omani chuan atam hle ang atile maya naktuk lama po kan la buai hle don ania lova hola lova chol ha damro jeneti po ila ho theilo ti taila ipom mayang chumo ti pa in jeneti lam chu hoya jeneti chuan te reng mai hetiang na hi ka tho chak na ri to sin alo ti ol sam eta kamutui hle aniang ka phone voice som panga aring na tur top lam chu ka hreman thuaka phone chu kan met enga zingda riat alo ni trap to a ka phone chu ran ring non le a reimona chuan man mo takin lo phero heta cho chu engal mai don nia aron tia ka chan ve ma chuan phone chu da ngal daya jeneti chu vai va kona akalanga reimona chu kuli kona ke chu khatla a kan chan pol theu thok tur chuan kan chuak ta a dar kar khat ai rei lawa reimona teina kanin mukhom le ang chuta chuan chin chi ngai thil poimo zong zong uluk tak chin chi in kan report le ang khatla kon ka thlen rual chuan khoilam nge ka panang ti ka hrelo ngal panga khatla kon exist bank buladora chuan ka han zot phota puro siam chuan veng palar takani nge yang alo shekher mai min ko mu lam konga chuan ka tlan liam ngala kalkong sir garas lian tok tak chunga chuan gypsy dum uluk tak en kol ti hriat tak mai
kar pani in kar lo ding ka mu chuan ka ding ngal chota uluk fashion in kan bi chianga ma se kan nu chui thiam te motor du chu ni kher lo mai the ni a chan po tun lai ta ka siam danglam modi chu ni nge ya ma se ruang pai na bula motor niak om kha chu lian ma donani ti chu ka thiam ve ngal mai hlot lin nge ka tum em awang chuan poi ka ti em zoka ma se ti thei dang om miu hek lo le ka hole ta na a Raymond te in ka thlen chuan sana ka han ena darkar chan ve po ka juk thang meu lo ti ka hremaya ma se ti thei dang om chuang hek lo le tui lo zet chuan TV chu ka ena pon lama bike ri dar thom ka hriat chuan ka hoi chuak ngal wata Raymond a kong ka lo lut mek lai chu ka mu ngala engei an ka lo ti fara ka vakal na lam so chu ni lo mel tlat alo tia kei po ka kalna mi po so ni lawang adum chu ni vena a ma se ke so pan tlat ruang charna munami nen ka chuan ain mil theilo kalo tia genetic uta ain ngatta ni chu ati lai chuan kota chuan motora ronding chik trata reilo te chuan genetic chu ron lut ve ngala kan be sei na zong in nga na chu Raymond chuan engei an Janet chuan phur mel lo tak hian engma vak ka zuk ang lo Raymond chu pe dong ti hriat tak hian a tho hala Janet vek chuan ma se anung arong noi thar tlem le ake kar tanga heng thil te mu nu chuan in ngai dana dang ve to mai the ni nui sang chung hian aron ti ta a abe ka tang chuan sarang bom te takte chunga rong uk thil engemoin khung chu ron phora Raymond chuan phur mel tak hian sarang chu han ban vata an nim wanga chocolate ati sapa Janet chuan ni chiange motor kha uluk takin an lo silvek to a ma se a ke ze om triak kar tang zong ne na ti faina chang an lo hrelo kha kan van nei pha ni motor hnunga rong khok po kha anu ma chu mu tur om to lowa ma se rong dum noi thar ero a om hei en ro ti pa in a phone churan phora motor hnung lam thalak hi lo oma Raymond chu nui saka Janet nge voina tan chun tok thokat viau to naktu kan chung ko chanchin hriat chian tumila thil ti sual tu chu kan hlat vak to lawang atita a Raymond avek chuan Janet bokhi che chuak le se that karing pu hulian na te chung ko chanchin hi chiang takin kan mamo ani antia Janet chuan thil har sawa kan ilawang alo ti sam eta Raymond chuan engchen nge huni mamo ang alo tia a chip chiar tak chu har ve deuh mai theya ma se hei tuna dar som pani le chan vevel chola nia voina kaum zuya naktuk chama kan thole theite chuan azul pui chu hriat thei mai om takania Janet chuan na tia a that chu wala nang lo wa chol ha damla keile Janet chu vai va kon lama kan zukalange Raymond chuan na tia Raymond te in ka chu san rol chuan an ni po chun tlan liam ve ngala zingdar somarik chuan Raymond te na chuan kan thu khom le thap to a nidang anglo takin kan ngoi thiap hloma Raymond ju tuk ber kong khar biang nemin pon lam eni na ding wanga na ol ai takani don hak lo ni he thi na phena hian sual na thil tam takain phumani atong kam chu ka tang chuan thil thui taka ngai tuani ti hriat theya Janet chuan rui hlowemo ral thum lama sum don na ne na in zom don tlatin ka hria alo ti ve thuai boka hulian hei chiang le zuala kan bel chian angai ni tin dar kar tin na hun man dan tu tenge biaka tu tenge kom thin khoi muna nge kala enge ti song kan hria tangai ni Raymond chuan ti chara kong pakhata om Janetin ati rual deuh tho chuan an thu soi mek chu kaman thiam lo em awangin kalo tla zep ve thuaya enge ni boina hran deuh amem ni katia wal kan rin aida in har sadon ani hulian hei tual that tu chu ni nge yang ti chu kan ring thewa ma se he tual tha na phena hian engemaw thil in thup thuk tak omani chu hai chu phot lo chuan he mi sual man tur kan tran chan hi ader dep lutuka
kan rap pial pal mayang ti alom tlatani na tho engma nei lo chung te bulbal takpo nei si lo kum som thum panga tang somli ve leksi hausa tak ni boksi engemaw tak chu omani Janet engei thil hriat chu Raymond chuan ati zom zata Raymond thil soi chu ka ngai to zuya keipoi kum som thum panga chu ka bat ve don tareng maya ma se chung te sara kadam ve trok chu ni maya keima ang tho na tho mumal nei lo hausa boksi lano pang boksi Janet chuan annu pa cho oman nia barmalam mi ompui pani an nei thina ma se pakhatina chuasana inlian tak chunga thol takin khosa ti na nia ompui turdangan mamo bel ngeyang chuan ke ka kalanga atita a Raymond chuan a tha khopang nangena chung lama tangin ke ni na pon lama tangin alo ti ve boka karing hlel hau lawa ma se engkim hi hriat ve kil kel ka du ve thin tlatawangin Janet chu en chungin engtin nge moi vatia hun rei lo te chungin an chung ko chanchin chui va hre tam man ve tin ka lo zota Janet chu nui haka thil hi ti dan te hi om velom ti bakin min chang lo Raymond chuan miron en zoka anui haka val apoi mo te vak hleinem Janet voina kan chet chuangai nia atilea remrut na thar chuan eng tak thokang mo Raymond le Janet chu vai vakon lampan chuan anin phur liam ta a engma sukti ve tur ka nei lem lo boka kal ve po ka tum lem lo ma se Raymond an ama lo ngak turamin ti awang chuan Raymond atina bok chuan kalo om le ria Janet chungchang hi hre tam vak lo maila Raymond hian aring em mai sia tunma in an lo in hre thaviaw ani ma na le karin ang lo taka chet vai chuan kan sa chui lai hian chui phak lo rama min hruai lut ngeyang chu tiang vel ka ngai to kul mai lai chuan Raymond chu ron let le ter to a in vati fel ma ve a nia Janet karin phak ba karin tla kani aron tia henu hi ring hle maya arin tlak tak takang mo anun ken hian arin tlaka ka ngai chu baka anun hi ka chan him sak ti point kan soi theyang chu ti ni lo se ama soi ang takhan alu le dal zela ring tluk tong chu kalam ka chu du to kang zar ko tlamai kal veng miang ati zom zata enge kan tinga pusrang thanga teina a chanchin kan va zot chiang ang chu ka chang lem lawa ma se kan hial don lo ti chu hriat sa ani boka zar ko ta pusrang thanga te in lampan chuan kan in zui chuak ta a pusrang thanga thi tangin ni thum vel lai liam to boka chung khat laina then rual that le ma zong ti lo chumi dang an om tam lem lo Raymond chuan thanglam sofa thu nulian ngo lampang atra na sata wanga mit bui deuh chak chu pana reilo te big bor nu chuan miron signal zawa pusrang thanga te nu parum lama chuan kanin zui du ta an room chunga bungra om ringot po chu kanin chunga bungra om zong ai chuan a to fe zo kang ti ka hrenga Raymond chuan kapi ipasal boral ta hi kan tur pui tak set cheni chuan kan ron kal chan chui hriat to ang khan pusrang thanga thi na mo phur tu zon chua hi kan tum berania ni e ka hrialom enge nin du tak engpo ka pasal thatu te man chu na tan chuan kan tiang chu alo tia thil than khat zo che kan dua min han sot ula kan chan thei zong ani chuan ka chang zelang cheu pusrang thanga nen hian ang tikkum ange in nei le ati te daya karin lo lutuk lama zo wang chuan kanuya salek leka pisomi chuan kum sang kha zakwa somriat pakwa jun nili khan kanin neya ani pusrang thangai khoilam kho chuak nge ni le chulam chu ka hre hau lawa asoi ngai lawa ka zot ngai mi lo bok ani mo ani chuan in ton ma a hun man dan po ishawak lawang tiro Raymond chuan han tile a hretam lo khop mai aizola in lo fa turin lo kala kanin tonga kanin nei ta ni
inin hriat tir lai chuan eng hna nge tho nu le pa te le nem kan workshop pakata na thok thina anu le pa te chun thi to tin lo chang le a tun din mun hi eng tin ngein thlena ka zo nom zia chu tuna chun ai zol khopuya po mi hausa ti hriat larin nia ti ina han zot le a mi po in min zot fo renga sin uthanga khami fel top kho kani heng kanin le lo din na tan hian ke chuan engma ka tho lo ama suma khol atanga din liau liau ani dik taka soi chuan kanu le pa te khan kanin nei kha an phal lo hul huala ma se ka du miau sia min tui thar hi la sin tile daila kumeng za vel nge in hriat ila hre theim ka va hre mai lo em tun kum hi kum somli pariat na nia kum sang ka zakwa somriat pakwa kanin neya chumi ma kum nia kanin mu masak ber chu nia atia ani tak chu tile daila inin hi tira in sak angin nge in tidang lam to in sak belem ti in reimon chuan han zot le a sak bel lem lo tila achung bera in te pani kan sak ba khi chu kan thom tha zeu zeu ti mai lo chu kan khoi dang lam lem lo ani chu kan lom lu tuke atul chuan kan lo la leng leang kan ho photange reimon chuan atita reimon teina bok chuan kan in zui lut le a reimon chu ngai tu na kalding hle ni ti a hriat theya voi tam tak kalo mu fo to angin a room thu thleng on di mai a chuan a thua mi sial khu chu chung lama a chho le le ya val mak chui ti ve de lo mo ati hluaya engmo o in lo fa workshop thok mai mai in so tiang in ro puilu tu ko han sak thei mai dan so male antia sum khol thiam takani ka ti kha kalo tia tuna kum somli pakwa velania kum sang ka chakwa somkwa anin neya anin nei lai chuan kum somni paruk kani ti nania antia chu chuan enge omzia nei tuna kum somni pali kania poisa engma khol sei tham kani leinem atia ani chu puitling ti nani mai lom kalo tilea a puitling viau po ani theye ma se nuai som thum ai tamma in satur chuan thil makanga yang antilea achung ten an pui poni mai thei sin kalotia mai thei ma se chu tiang zat suma fapa tran pui thei tu chuan workshop a thok turin a fapa tir iringam ni ring chi lo engma ngai dan ka nei lo kalotia smuggling thil lama anin nam hnoi ni ta se reimana chuan ati sapa ral thuam emo rui lo emo tolta se voi khata cheng noi chuang pon hlep theido nani atilea pusang thang khat pa fel tak ni nan soi sia chu tiang angaring tur chuan enge tran chani nei kan chui mek bu hulian ale pusang thang ate hian enge mo tak in anlan nelom chu enge kan lo tia na tho mu mal nei si loin an hausa hlea an chan chin lui lam chui tur om hau lo thung Raymond phone churi rang ranga hello Janet oh Raymond enge kan an voin lam chu pusang thanga te na kan lenga chan chin thar enga mo chu kan hriat bele nang malam zok kha antia oh hey an parma pui mi pa hian mi mel no thei reu mai man ruwa a man thei veu mai the ni ani hne na tang hian enga mo chu ka hriat bel nuala munga hi kan chim budoi kol vela eng tiklai mo khan gypsy min siltira achunga chuan chira tamlu tuka adu uluk boxia ti min rila zeprol lowin hulian hi tol thattu ani lo uvek po in amazing laptu ber chuni nge yang arantia kan la phi ok nge donalom ma se tun ai chiang zo ka kan man chian phot angai ni soito angkha na phena hian thil sual engemo in phu mo om tlatani chu kan hai chu telangai ni ikuta thil tam takin ngatania reimona chuan atia theitop ka chuang chu chuma hun do ne ka da o atia phone chu da zui ngala malak na chi sang sang ma kil tin kil tang kan dap chung chuan kar khat chuliam vele maya
Raymond an miron ko na wang chuan rang takin Raymond ate in lam chu ka pan vata in chunga chuan Janet le Raymond chuan milo ngak reng to a mabak engemo eng hel deuh takane ni ti Raymond a mela tang chuan ka hretheya Janet zanina chuan enge thlengai rin ka shabik lo ma se dar som pahnia engemo mi tu emoi na ron pedon ti chau ka ria amun turi hretheilo ma se ti dana ummayang puhulian chat chuadan zirin ahun lo thleng phot sela chumi huna chuan a hriat theyang Raymond chuan engpo ni se zanin hi poimo don lutuk poimo takani pusang thanga thi na phena engemo in phum phor chuana tura hmashruai tu thatak ani don tlatani chuwang chuan wala keini chu in ring rengin kan omanga Janetin information in pek dana zirin kalchuak turin puhulian te in atanga hlalo taka kan omanga ni atita a kan ngoi thapa kan mabaka chuan kan na tho lai mek in nga na lung phum poimo tak hai chuwa tura oma kan hria theu wang chuan kan hel hol nge ni tu ma tong chuak lawin kan ngoi thria pa Janeti chuan du than tur chin ni om thein ka hria aron ti chuaka ke chuan engea kalotia Janeti chuan ka tumang hian thil lo om ta se hulian hi kan man ngal to pange athurol puine na tangin engamo hriat chua kan tum zokang ti pa in Raymond thule la chungai chang ti hriat takin awamel rala Raymond chuan hulian chu top bera athurol pui pa chu kan bitum photang inspector ramtea aron horem chanlai takania keini chon misual poni seman theina dan kan neilowa chuwang chuan ani kan hroi chuan har satna dang om ye loin kan man theyang atia chupa chu local du kherangem kalotia localang kashiani sual homi le thudik trantu parin tlak le fel takani Raymond chuan atile maya inspector ramte chungchang chu nu Chhuina danga kan hu to kha khuwa tlai lam to boka Janeti po ahowa keipo ko hove ngala zanlama kan na tho tur chu chak si hupur deuh chung si chuan in chunga chuan ka vehicle chena zanri e khamatang chuan monga holan soi angmain ka phusale chen to a ka phone ka en seka ma se Raymond chuan minlaron beder silo daria tarik nu po chuan theire takhian re vung mai si kan thut thleng hlui lam to tak voi tam tak mong hun to na ti hriat taka thut na lai ko son porfak mai to chuan ka thua tuilo zetin TV chu ka han ona engma ken tui tak tak chuang lo ka phone ring rong ronga rang mang khengin ka han la a phiang sen thin hian vai nu trong zot chu ka soi hre ve don lo ma se ka han hau nek ringota thin rim takin ka phone chu ka met to pa kan malo ka kan thil ti tur chuan ka ngai tu na lu nganganiang ta chet dan tur velte kan ruam han vel china hero takin ka chaturani fima chang dupa te ti dan thin te kan mit thla a chang le ka kut te kan vai kual vela borok chumanin kan keu thluvel thina min mu chom se mi ai momin ti lo ta ka zandar somle chan ve chuan Raymond chuan miron beta a rang takin Raymond te in lampan chuan ka tlan liam ngala Raymond te in ka thlen chuan re deuh thiapa tim pha chuang hau lo hian kongka chu ka han pot honga Raymond chuan min mu rual chuan hello thlengalom hei ka thian pa wala min pui thin tu chu nia wala hei inspector ramte chu ni hi ti pa in abula thu palian lampang mel nel om thlap le amit mengdam duai mai ma se paljam mai cheni lo ti hriat taksi chuminan mel hriat tira chipai te kanin buk nu chuan muang chang loin vaiwa kona puhulian te in lampan chuan kanin zui chuak ta a zandar som pakhat lam hnai to ania motor tan an tlem to boka minute so matang som panga vel kan tlan nu chuan kan thleng thla a ruam man lok na nei ani nge yang puhulian te in thlen ma koya chuan Raymond thu angin bike le scooter chukan da a thom nei tam lo thei ang berin puhulian te in chukan pan phea tlema mun fal de kongkol lai tak in lian tak om chukan pan phea
in zon kan thlen ma chuan in chhong chung ber tuk ver dar thalanga tang chuan mobile aron in met eng phata jenatin aron signal ani ti ka hai bik lo kong pui ko niam lai lon har salo taklai a chuan kan lona ngoi rangin kan thuta a ka thin chu phudup dupa midang te ro chuan thungoi reng thunga dar som pani le chan ve engma alaron langlo jenati la ina ron soi chun chu huliana inala ti chawni mai ke chu ka beidong ril ru hle to a kabula thu pani te ro chu ning po hian an lang velo an thut nga in ngoi rengin an thua dar khat rik nan minute nga vel chi to tia chuan kan na lam panin bai karon tlan phe ni ti hriat takin aron ri phei hama aron tlan zela kan na ko vel chu headlight chuan aron chun thua ka huliana te in kota chuan aron ding ta chata ki niam deuh ma se fia fe si hian bai ka chuang pa chu han fai fuk raya kong khar pui sir lama room kong khar chu aron in honga bai karon chuang mek pa chu aluta a reimon chuan ka thil ti tur chu min han hrila asoi zo rual chuan ka scooter da na lam chu ka pan phei ngala minute som panga nu le ka chuan reimon chuan min miss call zawa ka ti tur chu ka hria ka scooter chu kong laia kamuta ka scooter tluk na lo lama chuan kong kham zong takin kamua hliam tur ang thei ber turin bike headlight chuan miron en pupa min tlan pelwai chuan engkim ma top vek don ani mai ma se bike ron tlan mek chu ding chik trota akhal tu churan chukin miron pana chuti lai chuan reimon le ramte po kong koya anron lang ve chia bike khal tu pa churan kun ngala kalu churan soi nok noka enga tingeya kha che suale lo ti pa in reimon le ramte chun ron tlan phea bike khal tu pa chu tre thota thirin khak ri do rak chu handcuff ramte na bun ti ri ani tuna chuan kan manta kan mi man pa chu mi do izep takani hau lo ti achesia tang chuan a hriat thei maya akut nung khir tlat chung po chuan a tlo mai hau lo le tanga ka ting chuak mek lai chu mong so dop khopin mi lo tlo thlu topa ma se kabula ding te chuma ania mi sual tam tak lo ma chon ngat khopa huai sen na nei anni boka anche boi lo khermai atlei rol zo ka ni boka reimon churon zuang zok ni mai hian ka hria misual pa chu kong puya chuan athal hol hola ramte chuan ne so zet hian a tham tho lopa angam lo tongani ti a hria niang chu misual pa po chu acha zui ngam talowa ramte chuan kan naute kan biange police station a kan hruenga naktuk lama inron mudonia atia kan manchi a engma thu kan zo chian ma police kuta ringot tur chu ka du zong ani hau lo trong tuma ka an zo lai chuan reimona chuan miron ena wal a tha zo kolom naktuka kan va muanga kan du chu kan zo thei tholom chumi ma po chuan engkim kan zo boi ngai loin alo puang fel tiam zok to mai theisin tiro puramte antia ramte chuan ni e kan lo be chin do na lom atimaya athazok don ti ka thiam ve chia kabula palian damdup angalang inspector ramte biak chin ni chu kama chon tur ni se ka chak lo khermai ramte an phone ami biak nu reilo te chuan police an lo thlenga kan mi man pa chun ran hruai ta a ramte po an ruala ho ve ngala wangin reimon nen chuan kanin zui ho ta a zan rei to bok nen hotlang loin reimon atina chuan kariak ve ngala zingdar somvela chuan jeneti po aron thleng ve chia police station lampan chuan kanin zui phei ta hloma uniform fam kim ne na lo in thuam zai mai han mu chuan puramte chu zana ka mu ai ma khan a to khir mel le zual hian ka hria local ro Raymond hi jeneti chu ni mo ti pa in jeneti chu enzoka Raymond a chuan oni hi enge kan chanchin antia mishing kama chon to chuan ala lul ber ome thukam khat ma ala soilo local ro I han tlo chinang umiang atia room thim de uria chuan kanin zuilu ta do kan lian vaklo ma chon song tak chuan kan mi man pa chu chera anung khir hian lo thua
cái ni hậu kan lut min mu chuan angai na zong kan ni hau lo ti hriat takin room zet hian mi lo mela ku thak po tur nuala ni mai the ni a mai vel chu vung da ula ni zan lama reimonan a khoina po kha ni zok mai thei bok jeneti zok chuan puramte reilo te ke mani kuta min peula engem mo chukan soitir thei mai thei sin antia reimon chuan ni e nangma kai Chhuina hnuaya han ma chon ve te po chak omalom alo tia ramte chu han ngoi wangwanga police station chunga hi chuan in theilawang ma se reimon ate in lama kan hroi phei theiang lo nga kula atia pona chuan awa chuak loka amak ka ti khop mai reimon ale ramte in lai chin na chu eng chen chi nge ni ang ti ka chhut mai maya ramte hian reimon a hiring tak zetani ti alang reng mai sia police motor kan ma tlan mek chuzuin reimon ate in lam chu kan panta a reimon ate in kot kan thlen chuan motor atang chuan police constable pali chuan kan mi man pa chun ron hroi chuaka reimon ate in hnuai room ruak thim de uria chuan kan chukta a ramte chuan anau the ho hna chuan tikhan lo vakir ula nakina karon biak le huna chewiron kal le donia atia police constable pali te chun pu thu pek ang chuan an ho ta hloma plastic chair a chuan kan mi man pa churam te chuan a thut tira reimon a chu signal zawa reimon a chuan ka be sei lo lutukin dam thluam hian thenpa helai mun kan hruai chan che chu in he na tang hian thu hria du kan nei wang ania thata ka min chang ani chuan thatakin kan in be theiang ani lo chuan a chol data tungai mingle a han tita a kan mi hring lu la chu zam mel hau lo zonga kalboro ti pa in reimon a maya chuan a chila chak thota ma se reimon a chu ngoi dai thunga lul tak ni hi thakher lo sin mole janet ti dan dang kan ngai tu ma sakangai ni hi biak har emai a han tia jeneti chuan khoilai mi nge lo lak man ti po hriat lo hrui zen sei fe hiron keng chuaka wal milo puilok la akut le ke thei che thei lo turin phur phot mai te ang alu lul emai atia amela chuan nui zamela pulek leka athil ti tur chu enge ni khrechi lo na a hre shan hau don lo ani ti ka hремai chair ban le misual pa ban chu nge takin kan han phur kop phota ake po chuti bok chuan kan phuar vele a jeneti chuan kan mi man pa beng bula chuan thu enga moila ka tang hian hriat kan du sia hliam tlem te chui tur don ani o el sen deuh tak hian a han tia Raymond secret milo the te a tipa chuan Raymond alam chu pana secret chu trana azu khuliai leya keini mi pa pathum de chuan engelo thleng don ti in kan en ran hloma jeneti chuan chera kan mi phur lam chu pan pheya mezial chu fop waka aling thahem hom chuan mi sual pa kut pha chu depta a asabok aniang a tre ruai ruaya tongkam bol hlo tin re nga chak chuak tura jeneti chuan a mezial chu han la sona ikom tlak tong em o ngai nep mel zet hian han tia mi hurnu thok boro alo ti tuara jeneti chu nui sen sena amezial ken chu fop khulaya akutala de saklu lama chuan mezial chu handa lea afun kangrim chu rum chunga chuan anam ruma chu pasa tilutuk chu tre tura akut chu cheson thei chuang heklo le athana tlabor bora atalna sabuka cher chop chuan atlu topa jeneti chuan thianpa thataka inkom mai hi thasin okisang chuang hau lo hian avatilea ma se chupa chuan zongi thok boro alo tile tuara jeneti chuan chair chu han namding le a aipte azen rakraka paper phone engemani hiron la chuaka paper pin seizit set somni veldon hiron la chuaka wala lo chel ro atlule lawange ain so na palang chim omzet hian han tia paper pin chu han lek kwal vela misul pa kutin le atak sain kara chuan avitlum ta zoka
pin pakhat avi lu zo nu po chuan dim hau loina kut zung tang panga chuan avit lut mia mia a tre tura a mel chu mu nom lo takani akut le lampang vi le tumatin mek lai chuan a tur ngam to ngang lo ni ang chu eng chung en hriat du phiang sen le son che ho ati tura janeti chuan reimuna chu signal zawa reimuna chu ron kal hnaya thina ikom tlak to ang mo tungai mingle han tia do khan thang alo tia khoi om ngei ni zo ko thar ani le zola hian ngei ti karon zin zandar khata huliana inai kal khan do khan thanga chu ngoi tlata janeti chuan pin treute tlezak mai hi lek kang zawa chu pinin na tho na chia chu a chiang ber tu ni sia lekha ka pe eng lekha nge kashelo janeti chu han mel zoka janeti la chueng tik line nge tol nai po kashaman lo tre tur ri ka hriat chuan do khan thanga kut chung tang pakhata chuan pin chu lo vitlut man le ter to a soilo ngam to hek lo le sum don na lekha atita a eng sum don na kashelo tuinge tirche zo khotharami pusang bera inspector ramte chuan silai le ral thuam dang tol ru thin tu khamo do khan thanga chole phuar be sak ang mai hian angoi maka ama chon mek ta chuan kongtin renga anlo thlan khal vek to ani ti a hre thiamani te che kang chu ameng phok hruwa reimuna vek chuan sang thanga chanchin kha hriati nem voi khat chu ka hmuwa ma se pusang berale puhuliana te hian an soi fo engtin nge an soi an ma ni phatsan tu an ta na hlom tur ni nan soi chuan an thatta ni mo ka hrelo janeti bok churan tol nai le hreta ma se do khan thanga chuan khongai takin engma ka hrelo tak zetani ati chula a hrelo tak takani yang ti a mela tang chuan alangin ka hria ma se janeti chuan pin bok chu han lek kang le a vi tum ti hriat tak hian a han tina beidong orol le mang ang ti hriat tak hian khongai takin pathian mingin ka hrelo ni do khan thanga chuan thlaphan mel set hian atia engkim alaka tanga hriat tur om ang chu phor zo ni to ni in a hria ni ma na reimuna chuan ramte chu mit meng chuan a han rona ramte po chuan to ka ti ani ang abu ngata ramte chu phone mang turin pona a chuak loka reilote aron lut le thoya ramte chuan voin chulung te pakhatin sawa pani kan per thladon ani hi inzara atia midang po chuan an hre thiam bik chi lo ani ang ramte chun en thapa ramte chuan zokhothar border trade velaral thuam tolru thin chuin hun rei tak kan manga ma se tunge bulpui berti kan hriat theilo wangin han re wangwang ma se anron hluar le tial zela sang beraka kan rin lel ber chu nia ma se afing kherek ema tran fung chi sang mangin man apum pel tat zela tuna chuan kan man chat thei tong chu ati lai chuan police pali kallama min zui tu te bok khan ron lut ve mek boka ramten ti tura thuwa pek ang chuan do khan thanga thinen chuan an chuaka ramte po chuan min ho san ve ngala janeti chuan engting nge kan ti don le kan che chuak thei to mai angem ti in reimuna chu han rona fiana chu kan nei to ma se kan fiana chu police kuta om miu sia chu wang chuan dang kan mamo ani chu lo renga huliana hi rang thana that tu ani em ti kan fia phota tul bok huliana le khathon don kha mu theila chu engkim kan kuta fin fian nen thlap omin huliana chu kan rek chuak nol mai turania reimuna chuan alo tia ahar sa leinem ka kuta daula janeti chuan alo ti le maya achet dan le akhusak dan ka muta zeu boka janeti chu keini ang mi patam tak ai chuan lak tlak fe zok don ani ti ka chiang to khop mai reimuna chuan ni e janeti kuta omsela keini in pusang thanate in lama chet kan lo tho ve thungang kan van nei chuan kar ni aliam meu chuan engkim a chiang kuar to ang
misual chu shrem lawin a chuak tur ani lawang ati panchara geneti chuan ke hi chome lei tur chuin karon chuaka Raymond min lei pui lok la ompui nu kan sia atia anui hak haka Raymond chuan ni te renge a valan thing pui lo lum se kalila ati ol sam thena valanen han kal ru ati karin te reng nen hian chu tiang nula mel tha chu han chu puya han len pui vel te chu ka hre lo te reng nen katum muk po chungai poi mo loin Raymond ate pani chon in zui chuak ta ke hi Raymond nen hian voing za tak in zui kul don ni mo ma second in lo zong tak chu ni ve hrim hrim pusang thanate in kota chuan kan ding le wang to a kan kal nun ber ang khan tuma oman lom to lowa doorbell rirang rang chu pon lama tang chuan kan ngai thla a min chang tu anom to ton loi moti nuwa kong khar churan in honga pusang thananu pui chuan miron chhon ta a nang nin ni mo local ro engeni ta alotia atong kam chu kan kalma sak ai kha chuan azang khai zo kani ti ka hre theya pusang thana pung ruwa emo lekha velemo enfia kan dua min phal sak chuan Raymond chuan atia animo engma phalu na tur om hleinem local ro atia sitting room chu paltlangin bedroom lama chuan kanin zuilu taloma heta hiana bungra poimo ta chu da khom thina ma se ken felvek to engthil poimo ma ka mulo ati pa chuan wardrobe chunga suitcase phek deuh thler lian vak lo hiron la chuaka han en chin ve reng reng pochak omalom Raymond na ti wang chuan suitcase chu han honga Raymond chuan apan nai ngal chata lekha eng ma chu om ve a ma se engma ain ziak lawani ti chu ka zuk mu theya blank paper hlirani chung paper lo om la chu tun lai kan paper man thin A4 emo legal emo kan ti ang quality tha ani lawa duplicating paper pandir dir fekani Raymond po chuan makati hle niang paper inang thlap si inrem tha thlap suitcase uluk takain kal nan thlap ma se engma inziak si lo chu Raymond chuan paper chu keu kwal dan dana pusang thana thalak hluyemo min entir tur te nem tinan zota pakhat chu om athian te ne nan lak ni om takani ti pa in almera chunga album chu han la chuaka a keu dan dana hei hi ni mai ti pa in thalak pakhat chu han koka Raymond chuan album chu han la a ke point ka pan nai ve poka chu thalak kan mu rual chuan kanin en ringota haider rual ani lo jip lui to lam body hnung lama chuan sang thana le hulian le mi pakhat ding lai thalak ani mason na tur engma om lo ni berin ka sia fiana kan nei to sa bel cha turin engma kan mu bel lo Raymond chuan kapi paper pakhat hi kan honange o atia plain paper ringot chu han uiwak na tur omlem lo poka paper pakhat chu ala a kan ho ta ringota geneti le Raymond ate in beri ka hria ta tang chuan mason na vak kan nei lo ani ti ka hремai Raymond chuan paper pakhat churon keng phot mai te kan paper kol nen hian in angem han en chin te ang miang atia anin biak zo chuan geneti pon engma hu bik lo paper ruak vekani ati chuai deuh raya paper ringot atang chuan chui har khopang mole kalotia a paper khain ange anglo kalo en ve shim shimang chu atia ni ma se paper quality in ang chu tam tak om don sia kaloti vele a nia ma se enge mo in thup omani heng le kha te hian poimo na an nei nge ngei turani patlingin ro taka paper thu ruk ringot na chan tur om lo ani rom ni antile a ni paper ringot chuti taka uluka thu ruk na chan tur chu om hau lawang ma se enge a phena hian in thup ti chu kan chuang si lawani hi katia kan shedon khopalom artal dan chi kha chom leinem tuna hian lo hlo chamta po ni la kong dang kan sole mai don alom Raymond chuan atia geneti chu lo nga tho ngai wangin TV chu ko na
ni zan lama in khelan playback chu ka ena Raymond apo chu thut thlenga chuan a thungoi renga minute somni don vel in belawa kan thut nu chuan kongkhar churan in hong raka jeneti ron lut ngala milong nga grei to em ompui nu ni chuan ti tur tam riawa ti in aran nui lut var vara reilowe paper chiron kengmo Raymond chuan lo chang vata o kenge ti pa in a bag chu zen rak raka paper churon phora pusang thana inami paper kan lak nen khan ain ang chiani ti Raymond ma do kananda tuna tang chuan a hriat theya engma awak tak tak hriat bel tur om chuang lo ka hriat awangin ka ngai sak zui lawa in khel ka en sandaya in khel a zo chia ka TV an lai chu kaning ta de upok nen ka ofa val on le lokte TV lam hoi paper lek phar duai chung chuan Raymond chuan atia ka en pe to leinem kalutia o han on le lok maite atilea mi off vele on tur hanin ti chu TV chu khan on le a Raymond chuan kan lo cham lowe local teu atia Raymond chuan le kha chu TV lam hoi chuan a han lek kanga mak takani ka soifia thiam dan per chuan paper a hian telin thil ziakila chu chuni thlara entaila chu tiang chu ang berang mase tela kan zia ka di chuan arukin om theilawang mitlong en pon alang theidon si misual ho chuan min va bum teu vele he tiang zia dan hi mi soi ka to sin tak takani po kalo ring lo Raymond chuan atia keile jeneti chuan in thurual ang sim hian engtin nge an kan tirual thota he tiang hi hel terrorist kan ti ta chuan an mang fo ni nan soi damdoi chi khat le zun hi cho polin pentui angin an manga paper chunga hian an ziaka chumi nuwa an phoro le a he tiang hian uluk taka enani lo chuan mu mai po har takani atia enge thuin ziaka ni somni panga September sang ni som pani zandar som new market building noya tiani atia pusang thanga lekha ve thungkha kalotia Raymond chuan lekha chu han lek kanga chok turin loin pe ro o tiani atilea avamak ve makwak leinem he lekha hi pusang than thi ma shuai lekha chu ni hi atita engtin nge kankal zelta kangle jeneti chuan alotia voini September ni somni pakhat ania chutiani chuan karle thotran zandar soma hulian hi new market building noya athil ti sulai ngei kan wamanang chu jeneti chuan ani le engchen nge Chhuina khuan chialo na ka thodona atia anui varfara voin tlaya cho zuk ela zana kan ron ruayang che mase chuan lam thatak anin chua san na turi siam lo chuan hulian puiro khon re chuak lawang chenge o Raymond chuan atia garu man lok diam to voin tlaya hulian du lo berachin chome allu tukin kan siamanga athin chiat ema wangin in sum theidon hau lawa chumi hun rem chang chu in ka chua san to mai don alom jeneti chuan lo tia sualin thup chu hailanin aum don ta dar kole chanvea chuan new market building lian pui noi step chuk thla achevel le kalvel zong mu thei tur chuan keile jeneti Raymond le pato khir ramte le engama thula huliana tlan sia tak lo man turin kiltina chuan police duty arukin anom boka thin phu dep chung le mitchiran chung chuan step local chuk le chote chu uluk takin kan lo ena kan din mun chu khir takani chulai local te chungai ven view anga kan lan chuan kan mi du tak kha local ta se kan chezia vela tanga rin hlel na nei ani vai chuan engkim mai chu thlon zo vek thei boxi dar so maria mi veiwa kan tam lu tuk to lawa tlangwal leng ho ni om tak ron kal le phau thin ti mai lo chu chinga veng pan thak na step top lama tang chuan muang chang in mi pakhat hiron pen chho chat chata bazar bek ni om tak hi khaya abe khai chung lama chuan an na ti hriat thei ngei turin atilang deuh kher boka
a hoi kual deuh zak zak dan atang chuan a fim khur hle ani ti a hriat theia ramte le reimona chunin signal zau zawa tum nei sa ti hriat tak hian kan thutna bul stepa chuan anin zui thangala kan mihring hmu po churan hnai zela aron kalsan to anunglam step atang chuan reimon le ramte chun ron chho ve mek boka building chu helin kan mi nga pa chu hnunglam atanga ron man an tumani nge yang jeneti chu thona la stepa chuan rui mel fe hian akal pai thanok noka chu pa lo chho mek chu kwa chuta chuti lai chuan ramte le reimon po an ron hnai hle to a jeneti chuan ka ti palutuk rui mel fe hian chupa mui bul se ta chuan a han tia ramte chuan chupa thil khai kut chu aron man chata reimon chuan aw lo na tan ka zona chuan aron hupa chupa chuan thil lo thlen dan te thut chu hre thiam lo hle ani ang chet mai zai po arel lo har chuak thut niom takin tlana han tuma ma se atlai zo to reimon chuan ngonga tak chuan akua petlata ramte chuan a kut chu lo hnung khir ngal mi boka step sir thim lai chuan an nuk phei ngala an in sing safel man or tia chuan hulian angei mai chu new market office pan chhouna step bulzola chuan aron lang ve chi a akut dinglama chuan briefcase sakhai boka reimon te omna kil thim chu ka va ena nichinan man tak pa thom no kha ha in reimon chu pen chuak chi a hulian lam chu hoin a hui zawa hulian chu ron chuk thla a hoi kual dan atang po chuan ani po chuan film khurna thla pi khau lo mi ron muang ti ka hlau em awang chuan ka mai thupin ka thukun renga aron kal nai zela reimon chu thim lai taka dina wangin a mel chu zuk mu thei don lo ani ti kei point ka zuk mu thei lo wang chuan ka hremai reimon omna zon thlen ma chuan ading tatlat mai rin lelna nei ani nge yang thok le khata stepa chuan aron tlan le thuta ka chet ve hunta ka thut rei to wang chuan ka ke alo muna sa hle ani ti ka hremai ma se ngai tu man nei to lo ka thei top tak mewin ka zuang pheya huliana kele lama chuan kaman man rama ma se ka tlak na lama ka khup ka so na chuan ngal vong vonga huliana chuan rem chang taka ka mai ka doa nge mai chuan aron tum ngal chora ma se tlangwalin kaman to thla ka tum to bik lo min ron tum non le sak nuwa ero chuan kalu in step char thatak avok chora wang chuan kalu hai moi moya engma ka zui to lo chiang mang lo chuan ka kutina von lai chuna set mai hian ka han pot shroka huliana ozong kalu man lawa damdoi in khum tlanga thiran kham chu rituar khopin kalu pota mama tiamin kauri awang chuan fia lo re hian ka han menga kanu chuan thlaphan mel zet hian mi lo ena ka har chuak hlola kalu na ngut chu ka hre chuak ma sapera kalu chuan cherbur ti ka hrengala mama i harem kanu odom diai main min han ti chuan kadam song songin ka hria kalu nat em awang chuan ka tong pe lo ka bunghat ringota narsin dam doi miron chiu nu chuan kamu hi le ta siai siaya kan mi huai sena chu har to mo ti ri hre man tok che in kan hara ka han men chuan nui sang in reimon chuan mi lo ena abula chuan jeneti chu pangpar war thiang lim sar mai kengin alo ding boka ka thato ani ang ka tiringota jeneti chu khumlu lama chuan aron kal hnaya mi huai sen tan chuan har chu hun to rengani atia anui sen sena engchen nge ka har lowa ka tilet he hoa zan khatle ni khat mole alo tia huliana kha kan tia aswal man muturin tukina khan jel man pan pui to ang athil sual ti zong zong po apuang fai veke pusang thana that tu dik takle mizoram maral thuam tol lut tu chu izara kan man thei rama wal ilo huisen le mai reimon chuan atia lom mel putlo tum ram ram chung hian akeya kawaman ti ba kha engma ka hresui to lowa ril ru nui ru ver chungin ka han tia nia tlan chiat chu tuma ma se keya ichel pe tlata wangin tlan thei hek lo le reimon le ramten aron nan chin man pha
khoi mo tlangwal hui sen chu ti pa in geneti chuan ka bianga aron fopa kadam chu manula min nim nai ber tu alani ome reimon chu lo nui hok hoka kan nama chon hau tak zet chu lenin om ta